Welcome to Zo Thon Thung Ainom channel. Voina chuan Sihal phakar deuh le kelpa chanchin kan ron soidon nangun deuhin in lo ngai thladon nia. Man lai hian kho pakhata Sihal voi khat chu Sihal hi thim zinga avak vel ruai meya van duai thlak takin tui chun chua atlalut ta hlau meya chua tumin a be chiama a thei si lova ti chuan a thu ta hle a atu khovar thleng chuan a awm hle mai ani atuk chhun lai velan a bul lawkah chuan kelpa pakhat hi lo kala tui chhun chua chu a zuk bih khera Sihal lo awm chu a zuk hmua a zu aw ta a kelpa chuan pu Sihal khata khan enge iti a atia Sihal chuan tui in turin ka kal mole tiang tluka tui hi kala in ngai lo kal la ron in ve ti atia in ngai to non mi alovin kel chu tui chhun chua chuan a zuang lu ve ta ringot meya puar to ka tui a in zo chuan chua le meya han tuma Sihal chuan rem ka hria I ke hnung khan ding la I chunga ka lo chuanga ka chuak photanga chumi hnuah ka tran puyang chenga I chuak ve le mei dona lawma han tia kel lung mola chuan ngai tua nei hek lo a soi ang chuan atia Sihal ver vek tak chu a chuak ta meya kalbo ba hian lo fing deuh hlek la chu I ron lut ve hlek lo tura ati du lek fana a zirtir I zuan hmain enro ole alo top le ta a he adot le chia hian Sangha mantu pakhat le Sangha pakhat chanchin kan ngai thale do na khongai takamen lo ngai thlak chhun jom sakzel turin in khongai na kan ron dil tak mewani man lai hian Sangha mantu pakhat hi oma ati thin dan ang bokin tu khat chu Sangha mantu rin a chuaka luya alena zara alena Sangha ron o hun ngakin a thu ran meya Sangha tam tak o a in be se ni om to ka ti huna alen chua han khai chuaka Sangha ti takte pakhat chau hi lo o ka chu chuala a ipte a khung ta a len chu zar le meya han tuma a Sangha man chuan a ron birewa khongai takin luya min chua le ro a ron ti a Sangha man tu chuan engwa ngodin mo atia Sangha ti ro chuan tuna chuan ka la te lu tuka ei tham tak tak po kala ni lo he ni rei lo te nuwa chuan ka lo thang lian man tonga min man le mei dona lom chuti huna chuan ei tham tak tak ka ni to ang atia Sangha man tu chuan ni lo ve tuna ka man che anga nge ka chua le kherang che chua cheila ka man le thei to kher lawang che chu ba ka a thlak taka che thi ka tum reng lo ati tat meya alo top le ta a zirtir chu hria chian lo thila in ngat su alo top le ta he channel la subscribe lo zong ten khongain voina tang hia min lo subscribe saka like te comment te share dar thleng khanin min lo tran pui le turin ka ngen tak meu cheu ni ale peka chuan he aya ngai nom le zwal zirtir nei thasi thon thu ron chop chwa zel kan tum don ani